Hlauh nei lo pasaltha khawtin thanga bung 17 na tlangval tana na na chu di ngaih lunglen te pawh a na nia nge Saimawia pawh a lungdi rampari run insum tualah intawng leh thuai tura intiam chung leh rinawm reng tura an intiamna te tihlawhtling turin a duhtin samna Samthang Lanu runin lamtual chu a thianpa Thangte ruala pheilai khai ve turin a inbuatsaih sauh sauh a. Khawliana pawhin awl tum bik hek suh. An thianpa Thangte ruala kal a, Samthang nula hmaa thut lang mawlh mai chu an chak sakhai a ni. Kal pawh an kal chak kher mai. A thlun phelh ang zar zar a kal an ni bawk a. A ni lihna tlai lamah chuan Samthang khaw khawt chhuahah chuan Vaihlo pak hlut hlut chung chuan Saimawite te beisei leh kal chhan chu engin nge ti buai ang tih hre hauh lo chuan Rampari hmel ti tha zual tura a biang sum lo khuar kek mai te, a khabe phir nalh tak mai te chu a sep hian an sep dawr dawr mai a. A khawivah lawi thiang riau mai te mawlh kha a ni. Mitthla mai pawha mitthla ti tlai tur chu a ni. Hmeichhe man pawh pek belh duh hial a, thinlung ber ther hauh si lo. Min neih tir mai dawn alawm tiin an nui leh hak hak thin a. Reingial an chawlh hnu chuan anni pawh kal zai an rel ve leh ta a. In an thlen chuan a nu bulah an kal chhan te chu an han hrilh mawlh mawlh a. Thangte nu chu rawn thaw huaiin ka ngaih a tha tawh e. Mahse, mikhual nel awm fahran loh kan nei a. Lal inah an nghak cheu ni awm e. Nakinah zanah chaw te ei kham ila in han kal dawn nia a tih chuan Saimawia chuan hrechiang chak tak mai chuan Ka nu engmawi sawi khawi lam khual maw lo ka la an ti he haw a. Thangte nu chuan Pawi pasal tha ten in thianpa hi an lo nghak a ni awm asin a tih chuan Saimawia chu a ter leh at tawh a. Ehe! Anih chuan an duh chu an hmu hauh lovang le tiin a insawh a insawh ta mai. Tunah han kal nghal nia ka duh ni a ti chheu chheu tawh mai a, mahse Thangte nu chuan han hahdam ve phawt ula thinrim avanga thil hi tih buan buan loh tur a nia, chaw ei khamah muang changin in kal dawn nia a tih takah chuan Saimawia pawh chuan a ni tak alawm mawle tiin a inbengdai ve leh rih a. Chaw te an han ei kham te te a, chaw ei khamah vaibel te an han zu leh rih phawt a, chutia kal an tum hnaih lai tak chuan sum hmun lam atang chuan in awm maw rawn ti loh loh thawm a rawn chhuak a, Thangte nu chuan lo chhawn vatin awm e lo leng rawh u an ti a, kawngka chu rawn in nem tawlh a, tlangau pa chu rawn lut chhunzawm nghalin Tlangau chuan, E hei, kan pasal tha te zin pawh an lo hawng tih kan hria a, tiin Thangte chu enin Lalpa in a hmu duh sia. Thangte chuan, A ni maw? Keini kara min hmu duh te chu kan kal po aniang chu ti rawh u thiante u, kan Lalpa pawhin min hmu khat tawh em kha, a duat thin em cheu kha tiin Tlangau pa chu an zui chhuak ve ta nghal a. Lalin an thlen chuan luhte an han dil a, lut tura an tih hnu chuan kawngka an lut chiah chu pawi pasal tha te chu an lo ding suau mai a. Tlangaupa leh a nuin engkim an lo hrilh lawk tawh avangin inring takin iptepui a ka chempui nena thawk chhuak an ni bawk a, Lalpa chuan tha taka thusawi tum mahse awmzia a nei si lo. Mampui lo hlau lutuk chuan a nu chu a lo kuah sawi sawi mai bawk a. Chhawnkima chu rawn tawng chhuakin, Nang hi maw? Kan Lalpa thah tumtu chu Lal fapa meuh pawh zah lovin a nula i lo chhuhsak bawk a, i thil tih man hi i hmu khawp ang, hre rawh, vawiiniah hian i lu kha ka la ang a, kan Lal fapa tan in Lal fanu pawh ka hawn nghal bawk ang, a lo ti nghal tawng tawng mai a. Thangte chuan chhan tum chuan a kan ang zuam hman a, Saimawia chuan, Khawi khua nge in nih pawh kan hre lo va, tunge in lalpa pawh kan hre hek lo. In lalfapa pawh chu tunge nih pawh kan hre bawk hek lo. Hriat pawh kan tum lo va, kan chak hek lo. He khua atang hian tu luh mah in hawn lo vang. Lalfanu pawh in hawn hek lo vang. Ka thianpa hi chu in bei tawk loh deuh ange. Kei hi in ngam anih chuan mal leh malin min bei dawn nia, a lo tih khalh vat a. Chhawnkima chuan, I duh chuan nang pawh i lu chu kan hawn nghal ang, ti nia. A ni lawm ni thiante u, mahse he pasal tha hi nia, pasal tha inchhal hi kan dah that hnuah nang chu Kan nauten an dah tha tawh dawn che a ni, an ti awlsam teh mai a. Thangte chuan thil tam tak sawina hun a ni lo tih chu hriain heti lai thleng thlengin lo kal a dawt leh duhamna hmachhuana lo kalin ni bawk a, induh ang ngei chuan lo kal ta che u tiin Lalin kawt zawlah chuan chhukin an ding ta teuh mai a. Hranghlei leh Chhawnkima chu an rawn zuang thla ve nghal vat a, chu veleh Saimawia pawh zuang thla ve nghalin, Yo, pasal tha nia inchhal te chuan mi pakhat bei tura pahnihin thawh chhuah ni. A dik thei nang, pahnih ve ve in le Thangte bulah chuan a chem hum chung chuan a ding ve nghal teuh mai. Chhawnkima leh Hranghlei chu ral beihnaah te hian inkawp chawt an ni a, an inkawp tawh chuan dam theih an ni lo ve an ti thin. An tangrual thiamin an che rang dun bawk nen, mahse tun tum chu an tangrual thei dawn ta tlat lo mai. Eng nge an zel dawn kan la hria ang chu. Chutia Lalin thawm a rawn chhuah takah chuan mipui pawh chuan eng thil nge awmzia hriat tum chuan an lo tlankhawm ṭak ṭak a. Chutia mipui an lo kalkhawm takah chuan Chhawnkima chu pawngpawrh zualin Nang pasal tha nia inchhal ve satliah te ang hi chu dim vakin ngai lo. Khawnge hun a ui awm e? Inzo fel vat teh ang tiin Thangte lamah chuan a duk phei ta pur pur mai a. Thangte chuan uluk taka a chetzia lo chikim engtin pawn rawn che sela lo inven hman vek tur khawpa inringsar reng a lo awm a ni bawk a. Chhawnkima rawn tlan phei chu vei lamah lo lum sawnin a lo bum a. A nu leh Mampui pawh en tha ngam si lo, a chanchhe zawkah an tawng tih hlau bawk si, an lo ip chawi chawi mai. Mampui phei chu a lo ṭe leh ṭat ṭhin a, Saimawi leh Hranghlei pawh chem leh chem inkhak ri ṭek chhuai chhuai karah chuan tisa insat ri no chawk chawk ri chuan a pawlh leh zauh zauh bawk ṭhin. A tua ve ve mai pawh chu him dam tawh lo tih an taksain thisen a bual danah chuan a hriat theih a. Khawliana pawh pawi tlangval te a ruka chet chhuah tum an awm em tih chu uluk tak mai chuan a lo vil ve khuang mai bawk a. Verther taka phakar chhuah tum an awm chuan chungte chu lo dah tha hmiah hmiah turin a lo inring hle mai a ni. Chhuankima pawhin a tum a thelh tih hriain a inher rem thuai a. Thinrim eng phiarin, Nang zawng hmelchhe pa, vawinia hian i lu ka la ang, i taksa te chu ka chan darh vek anga, a ti tun tun mai. Chumi pah chuan a rawn bawh leh nghalin a nghawng chhawk hmawk tum chuan a chem chu a rawn vai phei leh zawk ta mai. Chu veleh a chem rawn vai lo hisap lawk vek tu Thangte chu a lo tawlh hnung hretin Chhawnkima chemin amah a pel fel chiah tih ah chuan a lo tih fo thin angin a va hnaih leh thut mai a. A bik vei lamah chuan chem phek zawng chuan a hem siah mai. A hem tu tha chak bawk a, a chem a lian bawk nen. A tho mai thei lovin tual laiah chuan a lu hawi chu a mu tual ta mai. Rilru halh fim mah se a che thei tlat lo a ni. Chu chuan a ti thinrim zual em em mai a, Thangte chuan va pan hnaiin Kha, kan pawi pasal tha chu i insawi ang ni nange? Chem hriam lo lama vawikhat tawh pawh i dawn lo chu anih kha maw? An tih khum ve ngat mai a. Thinrim teh mah sela a che thei tlat tawh lo. Saimawia pawhin thi hnuang chung chuan hrang leh hlu chu a lo khai va va a. Saimawia hi chu a thinrim tawh hi chuan a ti leh buan buan mai thin a, Thangte anga uluk taka ngaihtuah fim hman a. Ngaihtuahna fim hman a thiam tlat lo a ni. A tawrh pawh hi a tawrh phah reng thin a ni. Pawi tlangval panga la dam te chuan tuman an hneh theih ngai loh, an rin loh chutia awlsam taka an pasal tha te an tlu ngat mai an hmuh chuan chet thawh ngam reng reng an awm tawh lo. Thangte chuan, Tunge lo kal dawn? Tunge ka lu la tura rawn pen chhuak leh dawn? tiin pawi ho chu en kal mai a. Thangte mita en ngam pawn awm lo. Lei lam an bih chal hlawm a, Khawliana chuan an tlan bo mai hlauin a mal teh teh chuan a lo hnung khirh mawlh mawlh hlawm bawk a. Nakinah chuan Chhawnkima pawh a lo zi thalh thalh a, a rawn harh deuh hnu chuan ani pawh eng nge an lo kalchhan dik tak zawh fiah tur atan an nun hrih ta a. Saimawi pawh Bawlpu leh Rampar te chuan Lalinah chuan a hliam vel te an lo enkawl mek a, tun tum chu a na lutuk lo hlauh mai. An kal tir a, an tum dan nen chuan a inperhsan ta hle mai. Duh ber te nen bahra khur laih dun ngei tura kal kha an nih vei nen. Nakinah chuan Chhawnkima pawh a lo harh ve leh tawh. Thangte chuan. Nichina i sawi in lal fapa nula i laksak i tih kha tunge min hrilh teh le? tiin nui sang nelawm miah si lo chuan a han ti a. Chhawnkima chuan, Ka hrilh lo ang che. Ka hriat chuan a tawk a lo ti vin hlur a. Thangte chuan, Ka zawhna hi tha taka chhan mai hi tum la chuan ka nun ang che. Mahse i luhlul i chhuah anih chuan saw en teh tiin mipui lam chu kawkin saw ngho sawn ang chi hlum nghal ang che a tih chu a lo nuih sawhin thih hi ka hlau hleinem tiin a nui lui uar uar mai. Thangte zaidamna chuan a tlin bik ta lo aniang a khup chu a chhawk hmawk mai a, ṭe pawh ṭe chhin eih lo a la nui sung mai. Thangte chuan min hrilh dawn em an ti leh a, ka hriat chuan a tawk a lo ti leh a. Lalpa lam chu hawiin Lalpa chuan lu a lo buk khum zauh hnu chuan Chhawnkima lu leh a taksa chu inzawm leh ngai tawh lo tur chuan a lu chu a chhawk hmawk mai a. Hmeichhe ho phei chu an lo rak tuar hlawm a, Lalpa chu lo ding chhuakin pawi tlangval te hnenah chuan in Lalmang chhuma chu han hrilh ula, a ngam ngam ka ngam, a ngam anih chuan Tiau lui kam zawlah mahni lalna ram ni lo ve ve a fur ruah tui tlak hmain kan rawn kal anga a duh chuan lal dang pawh pun thei ang, a hun leh ni tur erawh kan rawn inhriat tir leh ang tih in rawn hrilh dawn nia. In duh chuan in pasal tha te lu pawh in hawn thei ang, an ruang pawh in zawn chhuak nghal bawk tur a ni ang, in silai erawh tum man in hawn thei lovang. Tikhan han haw vang vang ula, in lalpa chu lo inbuatsaih rawh se tiin pawi ho chu a haw tir ta a. Bung 18na Lalmang chhuma thinrim chu inhrosa nasain a naute ho hnenah chuan mi pasarih in mi pahnih lek pawh in ngam lo maw? Dam tlak pawh in nih hlawm nek loh chu ka hmuh phakah rawn inlan tawh miah suh ang che u tiin Thangte te chhuah zalen tak tlangval panga te chu Lalin atangin a lo hnawt chhuak mek a. Lusei lal te reng reng ka zawh tawh lovang, tunge Samthang Lalpa chu? Enge ka nih hi ka la hriat tir khawp ang le, i cho ang ngei chuan ka lo inbuatsaih bawk ang. Ka lalna ram tibuai zawnga che te hi dimdawi vak ka tum reng reng hleinem, I lalna khua nen, i nunna nen, i chhung leh khat te leh i pasal tha ho zawng zawng nen ka rawng inbawl hma chuan kei lal ropui mang chhuma hi ka chawl ngai lovang tiin chhia ka cham e tiin a vaibel dawn chu a seh ri rawp rawp mai. Hetianga min zah lo man hi i la hmu ang tiin pawi lalram khaw thenkhat te chu inhmukhawm turin a chahkhawm a. A sawmkhua te pawh an kal tha hle mai a, kal lo chu a tlem lam mah an ni. Chung a chahkhawm lal te chu an lo thlen kim hnu chuan lal lo kal te hmaah chuan Lusei lal ten kan cho cho an cho thu leh kan ngam ngam an ngam thu an rawn sawi a. Min chona hi kan chhang let ngei tur a ni, tiin khawsawm pasarih lalte chu Mangchhuma lal inah chuan ro an rel mup mup mai a. An thutluknaah chuan Lusei lalte hi keini aia hnuai hnung leh chak lo zawk an ni a. Hetianga min cho ngam hi keini pawi khawsawm pasarih lal kalkhawmte chuan min zah loh hle a ngaiin An mi chona hi chhang letin cho chikimin kan cho a, an ngam ngam kan ngam a, an duh duh kan duh a, an inpeih hun hunah lo kal sela. Keini chu entik lai pawhin inpeih sa kan ni. Chu thu chu Samthang lal hnena va hrilh turin an tlangval te tirh chhuah nghal ni se tiin ro chu an han rel a. Samthang lal pawh tun hmaa an lo hlauh em em thin. Mang chhung pasal tha te awlsam tea Thangte te thian hovin an sawp avang chuan an hlim hle mai. Chuvanga Tiau lui kam pawh Phaizawl indo pawh puangam kha an ni reng a ni. Mahse an khua chauh ni lovin khaw dang dang te pawh pun tha a an hriat avangin Mang chhuma awp khua te phei chu hrilh ngei ngei tura an ruat a, chu hun lo thleng tur atana inbuatsaih dan tur rel chuan lal inah chuan Thangteta thian ho pawh sawm zingah tel ve in an thu ve thap mai a. Lalpa chuan, Hei kan pawi lalte hi an pawng pawrh riau mai a, Lusei lal eng emaw zah thununin khua pawh eng emaw zat an awp tawh a. Heng zawng zawng thian faia ti reh tur chuan an khaw awp ram te lamah kan thu leh hla thlen hmasak hi a ngai dawn a ni. Chutiang khua chu khaw 12 lai mai an awm a, chung ho zawng leh kan thenawm khua te nen fur ruah tui tlak hma hian heng inawpna leh intihluihna avanga chhiah inchawi tir hi kan ti tawp tur a ni ang. Mangchhuma khaw awp khua lam kal tur atan Thangte te thian ho hi an tlawm ngaih theih chuan anni lam kalah tang sela khaw dangte pawh lam kal intirh chhuah nghal ni se. Tun atanga ni 15 nia Samthang khua inhmuhkhawm tur a ni tiin an lam kal ten hrilh hre ta nghal sela an lo kal kim theih chuan a aia hma pawhin Tiau ral panin kan kal mai ta lawng. Enge in ngaihve dan tiin a upate chu an melh kual dan dan a. Midang ho chuan tha an lo ti tlang hle bawk a, a tuk tuk leh lamah lam kal tur ho pawh chhuak vek se, a bak chu khaw dang lal te lo thlen hunah rel chhunzawmah tiin an rorel chu chhunzawm atan an dah ta a ni. Thangte te thian ho pawh lal in atanga haw a in an thlen chuan a lo tlai bawih tawh mai. Zanin chu Saimawi leh Khawlina lo kal chhan ang ngeiin nula rim ve ngei chu an tum ruh hle mai a. Sawi nan a la hma bawk a, tap chakah chuan eng eng emaw sawiin an titi a. Tiau kama hnena an chang a nih pawhin Tiau ral kaia mang chuma fapa an tih fo te chu han hmuh chhuah an chak thu te sawiin an ri hluai a. Chutia an titi lai chuan an beisei rilruk em em an sawi chhuah ngam si loh thil chu kawngka a naupang lo ding chuan a rawn puang ta. Saimawi phei chu a zuang tawrh tawrh lo chauh a ni. Chu naupang chuan, Zanah u Ramparin lo leng rawh u a ti. U Mampui pawh a lo kal dawn tih thu hi a lo ni a. An in en a, an lawm avang chuan an nui ta vek mai a. Thangte nuin chaw ei te a peih hnu chuan chaw te puar el eu a eiin Zawlbuk lamah an thlep phei ve ta a. Zawlbuk an thleng chu tlangval ho chuan Saimawi leh Khawliana chu an lo lawm hle mai a, an khawmi leh sa pawh ni lo mah se an khaw tlangval ang maia lo fiam bawrh bawrhin a hmaa pawi pasal tha laka a chet dan avanga fak thu te pawh a dawng nasa hle reng a ni. Tlangval mai ni lo, val upa te pawh chuan lo fak ve bawkin he khua hi inkhua angah ngaiin hlim taka awm tur chuan an chah ve mawlh mawlh a. Anni pawhin an fakna vang chauha lawmthu sawi an ni bik lo. An thinlungin an lawm a ni. An thianpa vang chuan mite chung en leh ngaihsan an nih phah bakah anmahnin an lo zir bawk nen Samthang hi nuam an ti ve viau mai a, Lalpa pawhin a en hrang hek lo. Chuvang chuan lam kal tur atan pawh a khawmi leh sa anga en avanga tir pawh a ni reng a ni. Zawlbukah chuan val upate titi chu an ngaithla thap a, thu tha tinreng te inhrilh nawn lehin awmdan mawi leh nula lenna awmdan thleng chuan a inhrilh a, leng len ar a lo khuan meuh chuan tlangval ho pawh an chhuak fai leh deuh vek tawh. Lenna tur hre lo leh nula la rim ngam lo te lo chu an chhuak fai vek a, Thangte te thian ho pawh tum lawk an nei vangin Zawlbuk atanga chhuak vein Rampari te in lam chu ding takin an pan ta nal nal a. Rampari leh a nu chiah lo awmin a pa erawh lal inah lo awm thung a, khawnbawl fanu te ni vang hian mi hian rim enah hian an en vak lo va, mikhual tlangval lo kal te hian an rim a nih loh phei chuan Inleng han tih tur pawh a vai lek lek fo a ni. Inleng te an lo kal takah chuan Rampari nu pawh inthiar fihlimin, Tikhan Mami, in lo nghak ula, thenawmah kan kal lawk ange tih pah chuan chhuah a rual nghal a. A nu chhuah atanga rei lo teah Lalfanu leh Mawipui pawh an rawn khuh lut kharh kharh a, Rampari chuan, Tiru, lehkhapui lamah i thu chhuak ang u, Thla la eng rauh pui mai si tiin an thu chhuak ta hlawm a. An titi siam siam lai chuan rampar te tan chet a hun tih hriain chhuan lam fahra te hmang chuan Khawliana leh Thangtea leh Mawipui chu hruai chhuakin veng chhak lama nula leh tlangval te lehna thin tlangah chuan an kal chhoh pui ta daih a. Lalfanu hian a thiante tana ti ni mah se, a tan pawh a tih thel tho avangin a phur churh churh hle mai. Lalfanu leh Thangte hi miten la man chiah lo mah sela an ringhlel vek tawh a, rinhlelh tur khawpin an inkawpin an inzui tam bawk em a ni. Khawliana te pawh Mawipui nen chuan an innel tawh hle mai a, Saimawi phei chuan Khawliana hi a chhaihfiam fo thin a, Huatinah phei chuan a en chuang lem hlei lo va, Khawliana chuan. Engmah awm lo ti mah sela an inhaw lo tih chu anmahni Mawipui leh Khawliana hian an inhre chiang viau a ni. Thangtea chu Lalfanu thutna hualah chuan an thu a, mi pahnih chauh a thut theih vang chuan Khawlian te pawh an thlangah chuan Mawipui nen chuan inhaw lo tak chuan chu zan chu an hmang liam ve a. Saimawi te pawh Tiau lui kam indo zawh lama palai tir tura intiamin chu zan chu hlim takin an hmang ral ve bawk a. Thangte chu Mampui nen chuan a fal hian awm dun fo mah sela, mawi lo takin a lakah hian a khawsa ngai lo va, a duh hek lo a ni. Mite pawh thinrim taka a hmachhawn thin laia amah bera fihlim si loh chuan dikin a hre thei tlat lo a ni. Chu zan chu anni pawh kham lo takin an hmang ral ve a, anni pahnih pawh tun hma ai nasa zawka inpawhin an inhmangaihna pawh a zual zel a, tlangthang vak an hlo vangin an la zep rih mai mai chauh a ni tawh a ni. Mahse Lalfanu hian enge tawh dawn hre bik hek lo le. Lusei Lalnute zinga Lalnu ropui ber ni tura a kalkawng hi mittui tla chunga sawi tur a awm awm e. Thangte te pawh leng hawn ar a khawn takah chuan rampari te in atang chuan a tuk zana leng leh tura insawm lawm lawmin an inmang tha ta a. An thian thum chuan Zawlbuk lam pan chuan an kal tham tham a, Zawlbuk an luh chuan an lo ti ti tui nasa mai a. Zawlbuk an luh atangin rei pawh an la thu hman awm lo ve. Mawng an hung fel ve hman awr tih ah chuan veng thlang lama Zawlbuk a rek te chu an au ta chel sul mai a. Eng thil nge tia an va en chuan an khua a rawn pem thar tlangval pan hling hleng tuikhur veng ami chuan Zawlbuk pawn mei engah chuan mihring tih theih rual pawha an ngaih loh lungpui lianpui mai chu a kut khing khat chuan a lo chawi vawk vawk mai a lo ni a. Chu thil Thangtean a hmuh chuan a ngaih a tha lo riau mai. An rawn pem a chinah he pa hi chuti teh vaka a chak an hre ngai si lo va, engemaw dik lo awm ngeiin a ring nghal a, midangte lah chuan chutiang lam lo ngaihtuah hek lo le. An lo phurpuiin an lo sarak chiam chiam hlawm mai a. Thangte te ho pawh val upa in i let leh tawh ang ule, engmah a ni lo hi, a tih hnu chuan an riahna lal in muala Zawlbuk ah chuan an let leh ta a. Thangte chu a muhil ve thei tlat lo, a thil hmuh kha a tet laia a pu hrilh thin. Thil kha hre chhuak uai uai mai. Huai man te reng rengin huaiin a thunun thin a, huai duh dan ang zelin thil pawi tak thlengin an ti tawh thin. Chutiang ang ti tawp tur chuan mi huaisen bik nih ngai thin a, hetiang beih hi a hau tak mai bakah hlawhtlin loh hi thil pawi lutuk a thleng fo thin tih a sawi te chu an khaw pasal tha pawhin a hneh loh vangin vawiin thleng hian mi ang lo angin a khawsak phah ta a ni tih te hrilh a hre chhuak uai uai mai. Hetiang ang huaiin a man an neih na chhan ber hi mahni huai tibuai thintute emaw an awmna hmun mihring tlawh chhuaktu kal thinte thianfaitu tan an hmang fo thin a, heng huaiin a man tawh te hi an chapovin an chakin thil an hre thei hle thin a, mahse an ngam loh lakah erawh ral ang pawhin an ke pen thawmah an tlanchhe chawn chawn thin tih chu an sawi te pawh a hre chhuak uar uar bawk a ni. He pa pawh hian engtiangin nge an khua Samthang leh a khaw chheh vel a tih buai dawn i lo thlir zel phawt ang. Thangtete thian thum leh tlangval pathum pawh Mangchhuma khaw awp khua kal tur chuan an inbuatsaih sauh sauh a, khaw ruk lai an kal dawn avangin zingah chhuakin an kal ta nghal a.